Thuhriltu bung hnih, chang kua leh chang sawm. Awle, zanina thuchah kan ngaihthlak tur hi Thuhriltu bung hnih, chang kua leh chang sawm atangin a ni dawn a, Pathian thu i lo ngaithla ang u. Thuhriltu bung hnih, chang kua leh chang sawm. Chutichuan ka lo ropui a, ka hmaa Jerusalema awmte zawng zawng chu ka khum a, ka finna pawh a ngai reng a ni. Tin, ka mit it zawng apiang chu ka hlah lo va, ka thinlung pawh englawmnaah mah ka sum lo. Ka thawhrimna zawng zawng avangin ka thinlung a lawm si a, chu chu ka thawhrimna zawng zawnga ka lawmman a ni. Chu chu ka thawhrimna zawng zawnga ka lawmman a ni. Lalpana thu kan chhiar te kan za tan mal min sawm chak rawh se. Zaninah chuan Malsawmtu Pathian tih thupuia hmangin thuchah kan ngaithla ve thung dawn a. Malsawmtu Pathian tiin thuchah kan ngaithla dawn a ni. Kan thuchah tanpui turin Bible chang hmun dawnga mi kan chhiar leh ange. Thufingte bung 22 chang li Thufingte bung 22 chang li Inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu sum te, chawimawina te, nunna te a ni. Inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu sum te, chawimawina te, nunna te a ni. Lalpana thutak kan chhiar tak te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Pathian hi malsawmna hnar a nih zia hla te pawh kan lo phuah a, a dik reng a, tangka leh rangka chak ka ta a ni a ti a, a duh apiang mal a sawm a, a duh apiang a chhuhsak bawk thei tih kan hmu a. Tin, Pathian thu awih te chan tur a hi he leiah ngei pawh hian lei malsawmna hi Pathianin an tan a ui loh zia hi Bible hian hmun tam takah min hrilh a ni. Zaninah hian chu lam chu kan hawi ve thung dawn a ni. Hei kan hriat angin Mizoram ina kan hma bak ah chuanin Zoram thar te pawh kan sawi thin a. Chutah chuanin kan hriat tur chu he lei hausakna pawh hi amah ṭihtute tan chuan Lalpan a la vawng him ṭang ṭang a, i serhtan loh te kutah hian a tluk luh hi a phal dawn lo a. Kan lei hnuaiah hian oil reserves nasa lutuk Lalpan a lo phum a, chung chu mithiam ten satellite atang te pawn a image te an la a, a awm tih hi chu an hria a. Nimahselin company lian pui puiin a chung chu siah chhuan tum pawhin vaibel chhe tam tak an sen hnuah pawh an hlawhchham zel a ni. Chutiang chuanin Pathianin engvangin nge hei hi phal loh kan tih chuanin serhtan loh kutah hian Lalpan heng thil, heng lei malsawmna hi a tluk luh a phal dawn lo tih hi chiang takin i hria ang u. Ama thu awih te tan Lalpan hei hi a dah a ni. Zaninah hian ka sawi uar duh ber chu thu awihna hi a ni. Pathian ṭih hi, Lalpa ṭih hi finna bul a ni a ti tawh ro thufing hian a dik a ni. Lalpa miin a ṭih chuan tuna kan ngaihthlak ang khanin thufing te bung 22 chang li a a thu reh thei lo leh danglam tawh lo tur inziak angin Lalpa ṭih leh inngaihtlawmna chu eng nge? A chhan chu Lalpa miin a ṭih chuanin Pathian hma a inngaitlawm ṭhin a ni. A chapo thei lo va, Lalpa hmaah hian a tlawm ṭhin a ni. Chuan chu ṭihna leh inngaihtlawmna chu a pawimawh hmasa tih kha hria ila. Chutiang bawkin Thuthlung thar lamah chuan Lali Suan Mathaia bungruk chang 33 ah chuan a ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u tichuan chung zawng zawng chu pek belh chang cheu ti a ni. He lei a taksa mamawh te heng zawng zawng te sum leh pai te hi kan mamawh a ni tih kan pa vana mi hian kan aiin a hre chiang zawk. In dil hma pawhin in pa vana mi chuan a hria ti a ni. Nimahsela vawiin ni ah hian a fate hi heng malsawmna te hi buaipui turin Lalpan min duh lova, malsawmtu Pathian buaipui turin Lalpan min ko zawk a ni. Chuvangin chu malsawmtu Pathian chu miin a buaipui bera a nei a, Lal Isua Krista duh dan anga nun tum a, mahni hreawm pawisa lova nitin mahni chak zawng kheng beta Lalpa duh dan anga miin a nun chuanin enge chu Lalpa ṭihna leh inngaihtlawmna rah chu sum te a ti a ni. Chung chu sawi phawt ang. Thuchah kan ngaihthlak hnuhnun tak berah khan Solomona hausak zia kan sawi a nih kha tiro. Kum tina rangkachak danglam miah lova a dawn thin a kha talent 166 a nih zia kan sawi a. Chu lo pawh chu lal atang te khanin lunghlu te thil hlu tak tak te kha a dawng thin a ni tih kan hria a ni. Mahse khami bula kha vawinia chuan kan chhui dawn a ni. Engvangin nge khati em em a Pathianin Solomona kha a vur tak le? Suma dil vang em mi? Ni lo tlat. Chu lai tak chu zaninah hian ka sawi chian duh chu a ni. Mi tam tak chuan hausak an tum a tunah pawh hian Zoramah hian hausak tum hian an tlan mek a ni. Lalpan an thinlung a hria. Chungte chu a hausak an tum avang chuan Setana thangkamah hian an awk chak chak mek a ni. A van pawi em tiro. Thenkhat chu bathangah te an awk a. Thenkhat chu inchhung khurah an duham lutuk avangin inrem lohna te a rawn thleng a. Chutiang chuanin he sum leh pai an buaipuina lamah hian nasa takin hmelma pa chuanin a lo sal bet a. A ti khawlo mek a boralna kawngah a hruai liam mek a ni. A va han pawimawh pawi teh lul em tiro. Lal Solomona ve thung erawh chu Lalpan engtinge a tih? I duh apiang min dil rawh a ti a tiro. Lal a nih hran tirh khan. Tah chuan Lalpa hnenah enge Solomona khan a dil? Lalpa a ti. Lalpa, kei ka la naupang si a, thu kal lam leh haw lam pawh ka hre si lo a, heng i mi zozai te hi tuin nge rorel sak ang le? A ti a. Chuvangin Lalpa, ro ka rel sak theihna turin finna thinlung, hriatthiamna min peng che. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian a va han lawm em. Solomona khan amah a indah hmasa lo tih hi he a thil dilah hian ka sawi hmasa duh a ni. Amah a inngai pawimawh hmasa lo, a lawmna a zawng lo, a ropuina a zawng lo. Chuvangin Lalpa chu a chungah lawm ta em em a. Solomona thinlung thianghlim kha Lalpan a lawm em em a. Pathianin a mawhphurhna pek a mi Israel te chunga roreltu tur atana ruate chu a hlen chhuah theihna turin Pathian ṭihna kan hmu a nih chutah chuan tiraw. Lalpa mawhphurhna pek a kha a tan a rip lutuk a, a tan a hau tak lutuk a, a tlin lo a tihna tak a kha inngaihtlawmna a ni. Helaiah hian ka naupang si a tih hi e. Naupang chhia maw kan lo ti ange? A teuh lo. Solomon-a hi lal a nih khan kum 30 a pel daih tawh. Tah chuanin Lal Solomon-a chu kum 30 a pel tawh hnuah tikhan Lal-ah a rawn awm a. Chuvangin Lal fa, prince, a nihna angah khanin Lal, nge Lal ram enkawl danah kha chu zir chhuak vek. Nimahselin helaiah hianin Lalpa thukal lam leh haw lam pawh ka hre lo a tih taka hi a inngaihtlawmna a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Enge Pathian ṭihna amah kan hmuh chu? Pathian a ṭihna chu Lalpa in a mawhphurhna pek Israel a hnam thlan te chunga Lal atana Lalpan a thlang a kha a mawhphurhna len zia a hria a ni. A hma lo hruaitu Lal Saula te, tin a pa ngei Lal Davida Pathianin ka thinlung ang pu mi a tih te, Pathianin a hman zia te hria a, chung hmun ruak han luah khat tur chuanin a thei ngang hian a hre lo a. Pathian laka mawhphurhna san zia hria in Lalpa finna min pe rawh a ti a ni. A dawt leh ah chuanin chu finna leh hriatthiamna dil hnuah chuanin enge dil lehna chhan chu chu pahnihna ah chuan a dil chhan a chu a inngaihtlawmna vang a ni. Fel tawk, hre tawk a inti reng reng lo. Vawiinni ah hian a ni tiraw ti ve thei tawk, hre ve tawk te hi chu Lalpa'n a ni maw a ti a hawisan hmiah mai a ni. Nimahselain Lalpa hmain ngaitlawm a Lalpa, i tel lo chuan ke pen khat pawh ka kal thei lo titute hi ni Lalpan a zawn ni. Chronicles 2 na bung 16 chang khuah chuan engti a tih? A lama rilru dik tak putute chunga chak zia ti lang turin Lalpa mi chu khawvel zawng zawng a leng ruai ruai thin a ni a ti. Tichuanin chutiang chuan Solomona chu Pathian lama rilru dik tak pu mi, Pathian ṭih mi, Pathianin a mawhphurhna pek ṭhat taka hlen chhuah duh mi mai pawh ni lova, Lalpa hmain ngaitlawma ama theihna leh ama chakna chuan a tlin loh zia a pawm zawr hnap na chiah khan Lalpa chu Solomona chungah chuan a lawm ta em em a, a dil miah loh hausakna te, lei hausakna i ti kher ang aw, van hausakna awm a nia. Vawiinni ah hian chu chu theihnghilh lo ang u. Lei thila hausa si, van thila rethei si hi awm theih tlat. Laodikei kohhran kha, Umm, ka hausa a engmah ka tlachham lo i ti maw? Nang pachia saruak re thei mi del ati ni kha. Vainia hian Pathian in a hausak na dik tak ati hi chu. Lali Isua Krista nei tu te hi mi hausa te chun. Nunan nei na na ti zo hana bung som chang so ma chan tam takan nei na na ti. Zarina hian nun tam nei tu te hi mi hausa kan ni. Smurna khoko shan ve thung chumo. I pachia zia ka shiati. Hallelujah. Khovel thila chuan an pachelu tuk ni ma seleng ni hausa si ti ni chumo le. Avahanin thlau em tero lo te ke ko shan chuan eng makat la cham lo sum po ka nga lutuk ka sum donga ka hausa lo ma tia ma seleng lalpa chuan pachia re thei saruak mi del ti dei voinia hian lei malsom na hausa em em Krishna Pathian lama hausa ve si lo hi mi re thei ni zanina hian chu chu chiang takin siang u chu wangin sum nga ma lamo lalpa lama i hausak si lo chuan lalpa chuan mi re thei pachia saruak ati che ni chu mole zanina hian Pathian in hausak na te na ne hi i chiang teng u lalpa chu fakin ro se ti chuan ing ti ti lalpan hallelujah lalpa chu fakin ro se chu smurna khoko shan chu nima seleng ni hausa si ti tlat mai ni tero i pachia zia ka sia khovel thil mamo kha chuan in mo an hnang hnar lo ve lu tuk smurna ko shan kha ma seleng in mo lalpa chuan in i hausa si ti ni chumole Krista wanga tor chel zia kha lalpan mu Krista wanga rinom te ka tuar chin smurna ko shan kha lalpa chuan hausa ti tlat mai ni chu lalpa ta na rinom tlat thil te te atangalian ber thlenga lalpa thu angak ti zel tu te hi nun hausa nei te chun ni ka una voinia hian hausa ti hi ilo hai palange hailul suang che lali Isua Krista nei tu te lali Isua Krista na lalna chan na te mi chan na te hi khovela mi hausa ber le mi van nei ber kan ni ti hi i tharnon fawang u chu wangin rual ota imit ilen vel lai khanin chu chu lo siang che o na re reng lakain veng ro ti khalalpan lalpa chu fakirom ro se chu ti chuan Solomon chu lalpan ingwangin nge malasom Pathian ma aral phot voinia hian mo he lei malsom sakna po hian lalpan malmin som du chin ko naw teu helai takhi poi em em mai chu amal som na dol zolo kan tam lu tu khi ni chu wangin lalpan min pengam lo lo in shu thiam em zanina hian leimal som na hilalpan min vur na satadu ma silangin kan dol zolo malsom tu ai malsom na kan buai pui zel Israel fa te apoi zerang utiro ram tia malal pana shuailu ma kha chun sal mai mai an nia rim takinai gupta howen an choran re thei em ema nileng in nan tho tira an chorna lutuk chu wangin chu ta tanga an chuak chu a mo ram tia man lu don khanin eng ting e re thei na sat takan tuar she om tam takan tuar ma se ram tia man lu tan om thei ta mo anan nuam sa chho chia kha Pathian nung laka khanin an bo tatlat maya ram huai ten be tatlat mai ni chu vai vai ni hin kan hria tur chu lalpa hianin a fia don se he zoram tharalu tur po hi lalpa hian min fia don ani Israel fa te anga Pathian nilawa sabel ai gupta sabel mishing huizia le khovel moina ringot thlir ho zoram thar ti tia ho saktum a ho sakna le annom na ringot chen tuma zoram tharalu tum ho hi an lu don lo ka unaw rilu dikani lo kha kha hi shikhi mandara amen o ngun takin lo ngai tharo o zoram thariti ti boi pui tui ti ro ma su vein ni hian shero alamaril dik tak putu te chak alu ti ro he huna hian he huna hian lalpa ina suma buai velo lali suwa buai pui tu te chak alu ti ro lalpa chu fakirom ro se malsom na ni lo malsom tu pathian pathian tu te lalpan alu ti ro chung te kuta chuan nie leilung hausak na lalpan na dan da na sa te re mai chung chu thin lung ser tan atana in ser sang ama chi tu suma buai lo nei po buai lo nei lo po buai lo re thei dan thiam to hausak dan po thiam tlai re puar om dan thiama ril chama chok ngei po thiam hallelujah Isua lo chu buaipui nei lo. Hallelujah! Pathian nung lo chu buaipui tu, buaipui dang nei lo te hi Lalpan tunah pawh hian a en mek. Ka unau i pawn lam lan danah Lalpa buai lo tih lo hria ang che. I thinlung zawk a ni a en ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin maw i bum dawn lo tih lo hria ang che. Zoram thar ti ti mah la maw i thinlung a dik si loh chuan Lalpan a luh tir dawn lo che tih chiang takin ka hrilh duh che. Tling ṭhel apiang pawh i tia zual ti a ni si a. Vawinia hian he Zoram tharah hian engvangin nge ni le he lei lung hausakna hi Lalpan min pek dawn? Nuamsa taka kan awm deng deng nan a mi? Ni lo! Lalpa chu fakin awm rawh se. Hei pawh hi zaninah hian kan man fu a ngai. He Zoram lei hnuaia Lalpana hausakna nasa tak tui alh thei resource turu lutuk a dah hi thil dang a ni lo, a chhan chu a ram zauna tur atan a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chanchin tha hrilh nan a ni, mi retheite tanpui nan a ni. Hallelujah! Maw keimahni nawmsak nan ringawt a ni lo tih hi i lo hria ang u. Chuvangin mahni nawmsakna tur atana Zoram thar i lo beisei thin a nih chuan i la thar lo ka unau. Pathian ram i buaipui a ni erawh chuan i rilru put dan a dik a niang. Vawinia hian aw chung thleng chuan kan inhrilh ta nih chu mawle. Vawinia hian lo har rawh. Lu in beisei em em a, aw vision ah ka hmu, chu pawh chu ka ring, zawl nei thupuan pawh ka awi alawm, ti ti mah la maw, a lama i rilru a dik chuan si loh chuanin i hmu dawn chuang lo ka unau. Hei hi chu maw va Zoram thar buaipui mah lo, Kraws thu buaipui tute hian lut dawn Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Khenbeh Krista chanchin buaipui tute hi ni lut daih dawn chu. Krista vanga retheih ngam, Krista vanga dawta sual tinreng an hek lai pawha chhel taka lo tuar a, Lal Isua tana rinawm te hi ni. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chungte kutah chuan Lalpan kawl tir mah se an buai dawn lo tih a hria lo. Sum ni loin Pathian dik tak hian Pathian tih hi a hria a. Lalpa hi a fing a nia. Mihring bum theih mai mai ni lo, Pathian chu hmusit zia ni lo e tih kha. Chuvangin vawiin ni ah hian khawi lamah nge chi tuh mek tih hi inngaihtuah rawh le. I thlarau nun than lenna turin chi i tuh nge? I tisa lamah hian i tuh char char? I nawmsip bawlna turin nge hun i hman a? Pathian duh dan anga i nun theihna turin Lalpa ṭihna hi nei tak tak em? A pawisawi hi a lang lo lamah leh mi tumahin an hmuh loh lai che pawhin sualin a nasa taka thlem lai che khan Pathian mi i nih leh nih loh chu lang chauh a nia aw. Hetia mi hma kan awmin tu ta nge kan nih tih a lang hleinem. Fianrial a khum lei zawl a kan mut laia kan suang tuahna aw chungah chuan tunge kan dah lal tihah hianin Pathian mi dik tak chu kan hriat zawk asin. Ko nau, quality hi a van pawimawh em. Vawiin ni ah hian maw tam lam a ni lo, tam lamah Lalpa buai lo. Hallelujah. Mi tak a duh a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chhungril lamah te hian tak nei duh si thin a tih kha. Chuvangin Pathianin a lal atana hriak thih tura Samuela chu Jesaia inchhungah a tir a. Chutah chuanin a fapa upa ber chuan hleitling sia hmel tha bawk sia hriak thih tum ta mai. Mahse Lalpa chuan kha chu ka duh lo a ni a ti tlat. Mihring chuan pawn lam lan dan in en thin a, kei Lalpa erawh chuan thinlung ka en a ti a ni. Ka unau pawn lam lan dan a sakhaw mi em em. Nimahsela in thinlung ten awm si hi e, Lalpan a hai lo. Kan bum dawn lo tih hi chiang ang u. Thinlung a thianghlim te chuan eng a thawl e tih kha Pathian an la hmu dawn si a. Mathaia bunga changriat. Ka unaute u, Solomona khan hausakna a zawng lo. Pathian a ṭih. Pathianin a mawhphurhna pek ṭhat tak a hlen chhuah kha. Hlen chhuah theih lo a hlau. Chuvain Lalpa ni nge ka pek ang che tih kha Lalpa, i mite rorel sak thiam turin kei mi mawl naupang te mai hi maw hriatthiamna min pe ta che, a ti a. Lalpa chuan a rilru put dan leh thil dilah chuan a lawm lutuk kha. I dil lo hausakna pawh ka pe ang che, a ti. Aw, ram dangte nena ral muanna pawh ka pe ang che, a ti. Bible-ah hian maw vawi khat bak mi Solomon nena a va rum thu hi kan hmu lo. Ral muang takin a lal chhung zawng khan tuman an rawn run lo a, tumah va run hek lo a. Lalfa te kha nupuiah khan a nei sak a, tuman an fanu te pasal kha chu an rawn bei duh bik lo a ni. Finna Lalpan a pe ni te ro khang zawng zawngah khan. Chutiang chuan Lal Solomona chu Pathian a ṭih avangin ama nawmsip bawlna tur a zawn lo pawh kha Lalpan chung chu a pe ta a ni. Mahse vawiin ni ah hian maw thil pakhat ka sawi duh chu chiang takin lo ngaithla rawh. Lalpan malsawmna vur hunah che hian i lo buai palh ange. Solomona hi vawiin ni ah hian Pathian ina a lama rilru dik tak putu te chu he lei he lei malsawm sakna pawha sum te tih kha Pathian atang takin heng hi ni. Maw a vur hnuah khan Pathian nung chu a hawisan ta tlat. Engvangin ringlo mi nupui a nei ta tlat mai ni. Chu ringlo mi a nupui te chuan a chak that lai chuan rinna pawh a chak a, an kuai thle zo lo. Nimahsela lo tar chak lova zawi zawiin an kuai thle phei ta a. An Pathian te tan in sak sak ve turin Jehova tana temple ropui taka sak sak ang kha ang pawh a nge a tluk chu ni lo mahsela sak sak ve turin an ti ta. An thlem an thlem a, a hnuah chuanin a peng bo ta nih kha. Vawinia hian ka sawi duh chu Solomon-a tawpna kha tha lo a ni ka una. Khawvelah chuan a aia malsawmna dawng nasa kha an tam ang em? An tam kher lo ang. Abraham-a te enge Job-a chungchang te pawh kan hmu. Khawchhak lamah chuan Job-a chu mi ropui ber a ni. Ropui sum leh paiah te. Khang lai kha chuanin tangka leh rangka chak ni lovin ranrual kha sum tehna a ni a, hausakna tehna a ni. Mi ropui an ni. Lota leh Abrahama pawh inthen ngai khawpin, intha then ngai khawpin i ran ah khan Lalpan e kawng tin rengin a vur a ni. Mahse vawiin ni ah hian maw Solomon atanga kan zir tur chiang em em mai chu Malmin sawmtu Pathian ngeina malmin sawma pawh hi a laka min la peng theitu a ni tlat. Chuvangin fimkhur ang che aw. Fimkhur ang che. Ka hlauh ber ka hre lang cheu zaninah hian. Lalpan mal min sawm anga. Malsawmtu aia malsawmna buaipui hi ni ka hlauh ber mai chu. Vawiin thlengin chu chu a la la zel a ni ka unau. Pathian ṭihnaah hian zung kai thuk rawh. Pathian malsawmna zo dawl zo tur chuan maw i zung hi thuk a ngai nia aw. Thingkung pawh maw rah teuh se duh ringawt mah ila a zung a thuk loh chuanin a rah teuh khanin ama rihna ngei khan a buk thlu thei tlat. I man em? Thingkung chu maw a zung a thuk poh leh a nghet. A lang lo lama Pathian a zung kaih hi a va pawimawh tehlul em? Kolosa bung hnih chang sarih i chhiar chuan Krista ah chuan zung kai a awmin a tih kha. Vawinia hian chu lungpui Krista zung kaih dan a chu maw? Tunah hian lo inpuahchah rawh. He Zoramah hian maw thim thuah hnih survive ringawt kha ni lo. Chu Zoram thar Lalpan a tisa malsawmna min vur a tuma pawh hi dawl zo tur mi ziah i nei ngai. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kauna tun hi chu chu inpuahchahna a ni. Thim thuah hniha survival ringawt a ni lo. Malsawmna i dawn huna malsawmtu ni lova malsawmna i buaipuia Solomona anga i pen bo a, i boral loh nan vawiin ah hian inbuatsaih rawh le. A lang lo lam ah hian zung kai rawh. Lalpa ṭihna ah hian zung kai rawh. Inngaihtlawmna ah hian zung kai rawh. Nangmah ṭhiah ngai hi Lalpa hnenah Lal Davida ang khan ṭhahnem ngai takin ṭawngṭai rawh. Tuin nge mahni tihsual te hre thei ang a tih kha Psalm 90 ah. Sual inthup te lakah hian mi tifihlim ang che tih ni Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawinia hian chapona kan nei ni tih pawh kan hriat loh hi awm a ni. Maw thangthar tam tak thlarau in a thuam a. Aw thlarau khawvel te Lalpan a fan tir a. Nimahselangin maw chung avang chuan an han lar tan dek dek a. Krista ina inlarna hmuh tir avangin khawngaihna a kohhran te tana Vaukhanna leh inralrinna thu Lalpan a hmuhtir a a pek chu khami avanga larna leh mite ngaihsak hluai hluai an dawn khan an dawl zo thin lo. E khaih ka unau fimkhur i van ngai em. Dawl zo ta lo hian awm nual kei pawn ka hria a ni. A pawi ka ti. Chuvain a theih chin chinah chuan Thlaraua ka fate hi hetiang chawimawina lakah hian venhim ka tum ve thin a ni. Ka unaute u Vinny-a hian fakna hi i hmelma ni tih lo hria ang che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Fakna tawngkam khat pawh hi tan seng lut suh. Lei leh van lal ber ta ni angin a hnenah hlan zel ang che. Thlarau Thianghlimin a kal tlang che avanga mite ina Pathian hmel nangman lo hmu a maw an lo chawi mawi che nih chuan i ta ni lo tih hi hre reng rawh. Ropuina chu maw Lalpa ta chauh ni tih lo hria la. Hallelujah! Faktlak Pathian hnenah chauh chuan ropuina zawng zawng hi hlan zel ang che. Ani loh chuan maw Lucifera khawlohna leh tih boral a awmna khan i boral vel hlauh ta nge. He rinna intlansiakna hian fimkhur a ngai lutuk. Chuvangin ani mi tam tak chuan malsawmna lai leh a malsawmna chan tur dan lai an inzirtir an inzirtir an ni lo. Dawl zo tura inzirtir hi pawimawh zawk. Malsawmna lamah Lalpa buai hleinem, engkim a ta lawm, nikhat thil thu a Lalpan a vur tawk thei che. Mahse i zo dawn em mi? Mi pakhat chanchin zaninah hian ka sawi duh, a hming ka sawi dawn chuang lo va. Chu mi chu ruihhlo a ngai thin a. Rei tak tikhan a lo sim ve a, rehab ah te lut a, a ti tawh lo a ni. A kum sawm tel a lo dry ve tawh a nih chu. Nimahselangin ro a khawm ta thut mai a le. Nidanga a chengza pawh ak hlei thei lo kha, ah tur nei hlei lo kha. Ro a nuai nuaih tel an khawm thut mai chu a ruihhlo tih chakna khan Setana khan an bei leh a. A va ti leh chu maw a dose kha hre tawh si lo, a tlin tawk a hre tawh si lo, a tih lohna rei tawh si, a OD a thi nih kha maw le, a va han pawi em. Kha ro a khawm kha malsawmna nge an chhia le? Chhut rawh. Vainia hian maw a dawl zo tur. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpan a dawl zo tur a min buatsaih hi a tum a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvain mal min sawm theih dan sawi sawi lo hian thu hriltu te u. Malsawmna dawl zo tur Krista zungkai nun nghet nei turin in beram te hi buatsaih rawh u. Lalpa ṭihna neih si loh chuan, Krista zu an kaih si loh chuan, chapona chhia a nih si loh chuan maw, ke maw intih hi awl lutuk, a awl lutuk. Thlarau lam malsawm sakna leh tisa malsawmna pawh hi dawl zo tur hian e, Pathian khawngaihna kan mamawh a ni. Chu khawngaihna chuan Lalpa ṭihna zung a khaih kaih thuk tir ang che. Pathian ṭih hi finna bul a ni tih lo hria la. Chu ṭihna chuan ṭhang lian turin ke lo pen ang che. Pathianin mal a sawm duh che. Kan zavai hian mal min sawm duh. Mahse maw, malsawmna dawl zo nun i neih si loh chuan maw, a hmangaih lutuk avang chein i ri thei a phal zawk. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Hausa ther thura chatuan hrem hmuna asa ana tih leh ṭah leh ha ṭhialna hmun rapthlak lutuk a chatuan i hman ai chuan maw. He khawvelah hian i ri thei a, chatuan nun nei chan hi pa hianin a duhsak fe zawk che tih lo hria ang che. Chuvain vawiin ni ah hianin malsawmna dawl zo nun kan neih hi va pawimawh teh lul em. Krista malsawmna dawl zo nun kan neih loh chuanin kan buai thin a ni tawh. Malsawmtu lamah hian buai pakhat mam lo tih hi zaninah hian i hre thar leh ang u. Malsawmtu lamah hianin buaina a awm ngai lo, engtikah mah awm dawn lo. Mahse malsawmna dawngtu tur mihringte nunah erawh chuanin puahchah tur hi van tam em. Sualin thup te lakah hian mi tifilhim ang che tih hian lo tawngtai lo tawngtai ve teh. Enge in thup pawh i hre lo ania aw. I rinna in a tam ang. Thlarau Thianghlim in a min an khawrh tak tak a keimah chapona awm te maw sual chi hrang hrang awm ah hi an khawrh chho tak tak chu maw chapona pawh hi chapona tih ringawt pawh a ni lo. Chi hrang hrang a awm. Thlarau lama chapona te awm. Changsang in tih, dai thuk in tih, hre tawh in tihna te. Heng hi maw chapona zawng a rapthlak ber a ni thlarau lama chapona hi. A dawt leh ah chuanin nihna nei avanga maw, thiamna nei avanga maw, hmel mawina, pian nalhna avanga chapona te. Maw kawng hrang hrangin emaw nu leh pa te chhungte milian deuh nei avanga chapona te. Chi hrang hrang tin mihring mihrinna hrim hrim a rethei emaw hausa emaw kei intih vena chapona ego te. A tam lutuk a tam lutuk. Thil tha tih avanga ti tha ta riaua inhriatna chapona te. Vawiinniah hian maw chung chu tam lutuk ka sawi seng lovang. Isua ke bulah hian a thiah turin inpe rawh le. Ka unaute u Lalpan he malsawmna kan chunga vur tur dawl zo nun min pek a duh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zoram thar Zoram thar tih rih ngawt loh tur. Kha nun kha i dawl zo dawn em tih kha inngaihtuah zawk rawh. A vur si cheng a Israel fate angin Pathian dang i neih vaih chuan maw Zoram tharna kha awm lo reng reng. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zoram thar tharna chu maw Lalpa kan ṭih dawn. Lalpa thu kan awih dawn. Chu chu ni lei malsawmna kha chu maw a ve chauh a ni. A rawng kan bawl theihna tur leh midangte tana kan luan chhuah theihna turin theihna min pe dawn chu chu ni mai. Mahse i cheng zakawl kha Lalpan pe rawh a ti i pek phal si loh chuan engtin nge maw nuai chu i pek phal ang le? I i man em? Te reuh te te a i ui kawm chuan engtin nge maw thil tamah hian Lalpan a dang che? Ka unau, Lalpan i thinlung a hria. Vawinia hian Lalpa malsawmna dawl zo tur leh Zofate Pathianin a khawvela Maw? A ropuina puang chhuak tura min buatsaih mek na hi dawl zo tur hian Lalpan i nun buatsaih mawlh rawh se. Lalpan a thu kan tih rik te kan za tan malsawm rawh se.